som pakhat ania kan om the England chuan sumnar kan sumnar tar te return ba tuna hian Lincolnshire tia England ma lama Lincoln biala khote no tak khote poimo tak mai Epworth te khua oma Epworth hi Methodist to John Wesley te chung kwa in tan na kan ti don nge ni now sa yan na seilenna ania so that's one ta hian Epworth Old Rectory ya John Wesley-an seilenna in ka tlawh don ani ke tania chuan sonia pawh tang an la chung hin akina kan lut ne ngai la thian pon lam kan langa nung lama tang kan lut hlauh anga hei hi museum angin ta en kola tlawh thei ni le te oma voin hi Methodist Women in Britain ya Britain Methodist mecha te nung ho ina an kum so kinna party and buat sai trip ani helam hi souvenir so na long ani le chung kan lu long hian a huan lung lama tang hian kan kal anga hai hian a huan lama tang po ti hian a huan lam hi kan lut hlau anga he ina hian sangkhat zasari le pathum khan John Wesley-a pianga van doi thla tak main kum nga kum rukvel ani kum sangkhat zasari le pakwa khan he in hi akanga achung hi di lani chung ai chuan akanga an unaw kha som dama som pakwa lai ni omani anu ina hrin phei chuma chu adam pak som an oma chung John Wesley-a kha halo chuak ve lawa midang John lo chuak in chung lama halo la tangan buai hle maya kho chung mi ten kauki in chuan in tikhan an la thei ta ama point chu kang mai hatang lak chu ani dan te chu sei thina me tang lak chu athin ming le main pe hial ani a huan ati chuan hei a huan lama hian kan kal zela heta hian huan te pakhat an lo siama hei hi John Wesley Physic Garden ti ania John Wesley hian tharau le tak salam damna hrisel na ngai poimo le a hun line doctor thiam te hanla tambik lo sang khat zasari chau khania kumza bisom priat na tan tir lam khan chuwangin John Wesley hian nim na hatiang ngani nim na atanga siam dam doi manga in enkol na tu le khabu la pelo siap hian nge kia chutiang chuan helai huana hian chu le khabu chunga dam doi ta na man thei nim na thing te chu an da khoman la khoma te hian an khun ani mela eng hi enge ni hi enge ni ti ang chi zawng in ka soi thiam ve mai lowa hetiang hian pa te po oma amoi tak main John Wesley-a khan a hun lai khotlang nun asiam thana sak le a tharau lama har tharna mai ba ka tak salam a damna le mason na tu tan po ngai tu na aseng na sa ani ti kan khe thei ani ti chuan physic garden atang chuan kan han chuak anga ti hian Old Rectory rector in pastor in kan tiang chu in li huan lama hian kan soitak Methodist Women in Britain MWiB then kum som Jubilee party and what say chu hian
mang turin local khom thế nu ho program pawh te po kan tel via tar ve tak tak tin hi no pang dar pol kan niang teng chuan vein hi hun limom tak kan manga hi Epworth khua chuan ni te po alo sa nuam via wa Manchester kan ron kalsan khua ero kha chu ruwa sur deuh ni khan alanga tuna ero ni sa eng moi nuam tak maya John Wesley te nupain lion khosakna anu in he inna hian le kha luk takin lo zir tira nun da tung telfai tak nei turin discipline thatak nena en kolin khawvel huapa harna thlen tu alo charna hmun kha ni he hun hi an huan lama oma khawvel history hi politician te lal te sipai ro pui tak tak chan chin te hena khat amai ro chu history thlakhlelh ti dang lam tu hi hmun re tak hen khot te tak te atanga atan tira me challang lo tak ne na tang point alo theng the reng ani ti he Epworth le Old Rectory hian alan tir hle ni in pia helai ka kalna mek na mai po hi moi về viếng thâu mấy bằng phá phá ngay tật nhưng mấy ni oma lang hi anh oma moi khop mấy he tiang hun ram chang kan nang fu lok mai hi ani lo thlakhlelh mai bok ani Manchester. We're from Manchester, so we came on the coach. That's right. tahi chang tu nu oma kala I max te ka han phel la tu ngei ni ngi ron ti very ko tai hey Manchester District lama tangin Methodist nu ho zinga ron tel ve ni hi khan Old Rectory Samuel Wesley, John Wesley-a pastor in kan tiang chu khosak na phun chu kan duk tok renga program dang kan man zo na kena kho chu ko kan la fang zel do na tuna hian the Old Rectory John Wesley chung kwa sang khat zer som kwa pasal tang sang khat zer som thum panga thleng a an khosak na Rectory chu achung kan lut to na ni hian chung kan lut so you will be getting a kind of shortened version. John Wesley We'll get you entry next time for a full khosak na hmun chuania he lam hi ti hian John Wesley-an Zinna Wesley Methodist history seilenna ani lo zo ka ama ero chu John Wesley the unauza ro pui en kol chu anu ngi zo alo ni kan khet ya John Wesley hi fit nga le in chen ni le chan ve fe ani ya pateve tak ani ke ai na la niam le chong ani zu chut the te man lai ma helai in tlawh tak mai a hian Zinna Wesley in afate lo zertira luk takin homeschool antia an chunga hian le kha zertira John Wesley-a Samuel Wesley ania pastor rector
anh ấy chuan John Wesley Susan Wesley anh ấy John Wesley pa hi London lama committee kal han tin hnai an khua an ko khan member te pathian thu chair sak le zero tirin sermon te po chair sak thina chu pasal assistant pastor kan te ben chu curating adu lo he maya ama ku mol phona te ko online ni chu te an ina ya ko man dei tin chu John Wesley pa he John Wesley pa pen lo te to lo ko chu te na me chen pathian thu lo soi le khom lo ko chu ti chi lo nia te John Wesley no hian adu nia lo wa chen cha mai hadu tu halte chuan chu hian ban sam the mai kan big don em ni le ngata chu te John Wesley to na hian no pan te ta tan an hian ani chu wangin John Wesley hian Methodist revival hakna ti ka hian Methodist na hian anu tel ve na kan te chu anu tang kai na ka chiang a pe sia te tang kai na chu vain tong bol na Methodist hian me chia rong bol tu te po hi orden thlin kan nei fat me chia rong bol na angai poi mo le ti chuan me chia baka lay preacher kan ti hi fiat thi minister pastor ni lo lay member pa ngai ten pathian thu fil theina rong bol na po hi anu in sermon chia le apam lo hlan member te pathian thu alo fil ve thin an riat atanga he ngai dan te po hi nei an ni ti thei ome chu vain Methodist na hian Susan Wesley John Wesley-an nu hi abul pui ber chu ani zok hian lom ni ti thei tu in oma chu vaina he Methodist nu ho the program kum som na program kum som pakhat na ni ma se kum som ni kum khan ko fi ta bai nan pan kumina manga hi Susan Wesley that pindan amot te oma te chon hai John Wesley nu Is it? Was it handmade? ni tina chin routine akon man dan te Yeah. ani Zinna sari khau nge ya ka journal siak le trong tai na ta mai te an thhlakhlelh chuan hei in kai hruai dan fel tak an lo nei ani ti kan mu thea Wesley te unau en ko hian anu ko hi lo ro pui tak sa ani kan ti thei me ti khan an pin dan tan khan kan man chua ha hi Samuel-a chen hmun ti chuan lai hi in chung ma ni sala a hnuai lam chukna kitchen chauka chukna ong khan an thong he lai an hon chuan chauka chukna la Susan Wesley chu John Wesley no hian chauka do ka la tangin rong bo na ro pui tak a nei ani don he Susan ai chauka chukthak na ai chuk me ka As you know, the service is like this. Wesley's like Vaina he museum mang tu hi a hmun le ma engkim mai hi a thorin man tira lom thu seilenna le he museum puina tan a thelitan Really? isa lam chan tok thap te boy pawh nga hi hey
khá lẽ thul pe khăn thắc về là cái mình thấy cái này chơi nhiều là thắc về đi cho hay John Wesley, Susanna Wesley, Sauka, Father Uncle, seilenna, Raul, tak selama, an puitlin natura, hun anu pek na, pasal, le Father Tana hun tam, dalam mana hun, ane. Kecuali insung juga nak san maya, bona hian hian, tart marifel toa, jodsun, Tana an siam teh. Anh hành là đó là đi hay làm keng chuột tham mấy cái này bọn hành cái về nghe có phi lệ cho chuột này đồ mình bẹt tới cái nặng rồi in John Wesley ta in Old Rectory đang cần hành chuột cả thì hiện anh khóc cột line John Wesley-a lim Bible cái ngã thu phil line lim tina John Wesley hian ai khua hi kum som riat pakhat ani nu hale khazia ka po khawvel hmun dang zawng ai ka thin lung lua tu anuam ka ti ber na hmun ani ka thlamuan ka thla muang taka len na hmun ani e tia chuan Methodist harna han vung chau khan Anglican atangin chuak lawmna sela anong bol tu ten pulpit te lu an phal tawhah biakin chunga thuril theina te nei tak lo chon hetiang hian kot lai atanga thuril kha arong bol dan poimo takania tuna hian he alim hi a hoi ti hian an siama a hoi na lam helam hi ni china program kan manna mun khania hi pastor quarter kan ti mayang chu an chung kwa lo chen na hun in kop chang lama khan ania an in lam hoin alim hi an din ani kan hei khote ma ni sela Epworth hi John Wesley ta chung kwa bangin alar le paya ati chuan an chu han sang pe lo nuam ve shim maya tun hi apa rong bol na ko khan yak in lam panin kan kal le don ani tun hi John Wesley te Khua Epworth kholai kan fang meka an biak in kan pana an kholai lun ve lai tak red lion tel hi sang khazas sorry le songli no songli bani vel John Wesley-a khua lo kira lo zin le hian an chungte an in khan an khosa to lo pa po thi to a ong bolin Methodist na po an keng thui fe to a tam takin an lom to lo ni bik takin Anglican ko kha chu wangin ta red lion a hian a theng a chuan halai hun vela hian a thu thil ngai turin khomi puite an local thom ti chuan hei halai hun hi Market Cross ten ti John Wesley-an helai hmun atang hian khomi puite pathian thucha helai hmun atang hian afrilani chuan helai hmun hi John Wesley-an khomi puite tharau lam ruai a the seilenna ni in he khua le he ram England pia lama khawvel pum huwa pa harna thlipui le chho tura in mung tan na tlawh ani ti hian Old Rectory tangin John Wesley-a te khua kan fang zela tun hi John Wesley-a pa rong lo bol na ko khan St Andrew's Church kanon pana ta hian John Wesley te pon no patlaya thu lo zem na munani khom na apa in thi thlenga biak in ania
siam bok ha ti hian nung lama han kalanga John Wesley-a pa thlan hi kan zawng dawn ani khawvel hinge Samuel Wesley-a thlan tih kan enanga khatsu ni lo phota kan kala zel helai hian sta sona nia John Wesley pa thlan chu ma se he alu nung lam tang kan lu ta lam het leng hian Reverend Samuel Wesley thih oma ta hian a lei taksa chu zal ani kom som thum pakwa te meu helai rector helai pastorin rongwal tunin alo oma patum ru tak mai nia a hun line Anglican ko khan hi ngani kan khotlang tan tang kaina nei mu man lo ti dan phung pa ngai saklia ringot zui a ko khan nung lo tak din huna din line John Wesley apa hian siam thatna ama fi chin chinin henglo chen na bol puya hun lai tang to in John Wesley pa hi ko khan a un deuh hele kan ti dana lom ti deuh ngut chi ho chon an ei vak lo wa han chung kwa hi te anula ma kan soi to ang khan mei chia ma ni sela pasal te om lo pa member te pathian thu zer tir lo thil pasa kha ania hei John Wesley pa ai ziak te chu chiar thei ani meu to lo ani hi an in akang po khan van roi thil thua kang satia ni lovin helai khua mi then khat an pastor chung kwa ngai thei vak lo ten an hal sak ni a rin ani nge ani hian anam to pia lam so nge om don ni so lei let kan thi ang chi thai chen na mun le ram zau sing cham tu mai ani me la ni ha an re ani cha ni friend ung ni on tak te ri hi chu the son ta hi hey friend ani chiang my friend ku ngani hi sang to ra azau tham ti khan aral hlataka tlang pong moi tak le in tlem lo lang boka John Wesley te no pan laia an lo khosak na le an lo pathian kutsa zira nu le pa en kolna nuaya no tual țha-in mun le ramte an ni hian St Andrew Church chu kan chua sana na thanglama no pang țha-in mun siama kanam kang na kong lama tang khan kan chua san le ri dona khua duai le deuh viau mai a ti hian John Wesley ta chuang ko in lam panen kan ho le ri don ani khote ve ngang he nia an in te po hi niam chin chen lom lia mai a ti hian kan ma zon kong ko kot veilama hian
kan ko yanga High Street te John Wesley te in Old Rectory kan pan don kan pan mek ani ma zoke ti chuan kan ma ding lama mai hian John Wesley te thi nu dei an nu lama lai Epworth Khua Methodist ten John Wesley riat na biak in Manchester Wesley Memory Church and Zinna chu hei Methodist Women kan ma look like hian a omani hi Methodist biak in ala John Wesley-a Ming join Wesley Memorial Methodist Church the ani Wesley Memorial Methodist Church High Street hian oma hian hei lai zelanga ni china lawmna Old Market Cross anti an lanzo an tong an rilung lai kan watching chu katang chuan Old Rectory kan pan ne wang don ani khua hi te veng la han kong te po hi zim le viau mai a khala mai ngai ti don ni nang heta e khai a Manchester kan hong thleng thei to lo mai nge hian kong zim te hi in tok ve chu mai kan zo mek zel tu kong chu ni a khote na wang na i indoor te eng emo dor hi chu kim ve viak mai eng wel kan kal po hian rim tui wang viau mai relative tam ai in siam te cha om tak an nei mel viau mai ni heti hian kong tu tak te hi om ve a hi ni chena kan kal to na khania High Street an kho chung mun poimo tak John Wesley-an pa thi nuwa chung kwa dan pem to nuwa e khua lo tlawh thilna chung thilna mun khania te red lion tela hian a thleng thi nge ani te hian kong tak te in tok khom be kho thleng he Hopefully, Dad, we can get lung the tileng spot as we can. chi ve tak ani mel ani chu vain kum samriat pakhat ani nu tar to viau nu po khan John Wesley-an khawvel ka mun ngai nat ber alati vengat khani a khawvel he ka bialani ti tu khan he khaw zun hi lo purna vengang ani kan ti thai me enge John Wesley te khua chu angi tia Nuam ka ka me nuam tak. sin nuam mi ti mo Om he cha om thok me. a kho har thang viau siang ti hian kong vei vak chau zual tan cholna siama sirmai a hian John Wesley-a limin Bible kengin pathian thu cha sui me ka a tharau chuan stan san lovin engem ti takin hian thu cha kuan nan alam mang lo bang ti bo so big nia lo ani John Wesley-an khua mun angai na ta to in tharau la vak vel po ni sela kandem thei hau lawang le ti hian tuna chuan Wesley-a parong bol na te biak in te le an kho chung engemaw chen te kan fan nu in chung ko in Old Rectory an ti chu an thleng le ta hian program top na lam kan mang to don ani
Epworth Wesley chung ko in le an khua fan na video chu ta hian kan ti talk ri do na ni an nuam khop mai zin le to chang ya mani ko thlek kan fan lo viau ma program le yakal kan mi bok wangin clear tu te zinga kal to te an om mani chuan kan kal to dan le nuam kan ti dan e mote dan dan la ko em lama te pok a to khanan helai helai le pa tak ti lan sop na nei kha ale ti khan kan du tok tak to ang Wesley chung ko suina video tak kan du to nge kalo me